Awle vawiinah hianin news chi hrang hrang kan react dawn a, a hmasa berah chuanin kan Chief Minister hianin Treasury a tlawh a, amaherawhchu a tlawh ni hi Sunday, Easter Sunday ni awm a ni a, hei vang hianin mnf lampang hianin thuchhuah an lo siam a, Pathianni zah loah kan Chief Minister hi an puh a, hemi bakah hianin kan Chief Minister ina a Instagram home page a an campaign kick off na a a thusawi tlangpui a caption hi kan chhiar ang a. Kan riak bawk ang a, tin Arvind Kejriwal hi Tihar jail an dah daih mai a, hei hian in Lok Sabha inthlanpuiah eng nge nghawng a nei ang? Mizoram hi a rawn nghawng tel thei ang em? A chhan chu AAP te, Congress te hi India bloc hnuaiah khan an tang rual tawh bawk si a, khang theng te pawh kha kan khel ho ang a, zawhna te kan inzawt ang a, tin kawrte tlawnglui fintute hi an tawp em em mai a, hei in hmuh ang hian heng theng te pawh hi septic tank pipe heta kawrte a luang thla hi nia, heng theng te hi kan riak phei dawn a ni. A hmasa berah chuanin kan riak a, kan riak tur chu Kan Chief Minister in Treasury a tlawh a ni. Kan Chief Minister Pu Lalduama chuanin March ni 31 2024 chhun khan Aizawl South Treasury leh Aizawl North Treasury a tlawh a. Harsatna awm loa tha taka Financial Year 2023 leh 24 khar a nih chu lawmawm a tih thu a sawi a ni. Engvanga ni 31, March ni 31, Easter Sunday kher a tlawh nge a ni kan tih chuanin March ni 31 hi Financial Year tawp ni ni tur a ngai a ni a, kum 2024 atanga 2024, 2023 atanga 2024 inkar khami Financial Year kha maw? Tichuan April ni khat atang khanin Financial Year thar 2024 to 25 kha a lo intan leh ta chiah a, hei vang hi mawn le aw ka tia ni 31 kher a an tlawhna chhan khi. An chhiar zel ang pawh ni se. Pu Lalduama hi Treasury a thawktu ten an lo dawngsawng a ni. Harsatna leh buaina awm lo a, Financial Year 2023 to 24 tha taka an khar thei chu lawmawm a tih thu sawiin, kan sum nei ang ang te rincham tak chung leh daihzai taka kan hman a ngai a ni, a ti a. Tichuanin, Treasury a thawktute thawhrimna a fak a, chuan Treasury hnathawh dan te a enfiah nghal a. Kan Chief Minister hi Adviser to CM Finance Pu TBC Lalvenchhunga leh official dang ten an tawiawm a ni ti mai ang aw. A lehkha mi kha kan Chief Minister ina March ni 31 a Aizawl South leh North Treasury a tlawh chanchin tlangpui chu Bengvarna dot com ina a rawn tarlan chu a ni a. Tichuanin mnf lampang hianin kan Chief Minister ina hetianga Pathianni a Treasury Easter Sunday a Treasury a lo va tlawh hi Pathianni zah loah an puh an tia khami kha thu an rawn ti chhuak a, hei hi kan chhir anga kan riak anga mipuite pawn in ngaihdan in lo sawi dawn a ni aw. Mnf party chuan in thuchhuah siamin Chief Minister Pu Lalduhawma'n nimin Easter Sunday khan nimin pian ni tawh a nih chu. Aizawl North leh South Treasury te tlawhin an hnathawh te a enfiah tih tarlangin CM hi Adviser to CM Finance Pu TBC Lalvenchhunga leh Official lian thahnem takin an tawiawm an ti a. Mizoram Chief Minister, aw, ta tang hianin boruak tan dawn e. Mizoram Chief Minister, Kohhran upa leh nghalin Pathianni, Pathianni ah pawh Kristian te ni pawimawh bik Easter Sunday bawhchhia a, Sorkar Office loa an hnathawh a enfiah chu Mizorama thil la thleng ngai lo nia tarlangin mnf chuan Pathianni ni lo, office enfiah leh tlawh hun tur a tam tehlul nen Pathianni kher office tlawh nana Mizo Chief Minister-in a hmang duh hi mnf chuan mak kan ti tiin Mizoram Chief Minister-in Kristianna a lak thutak lo zia leh a lak lap zia a lang chiang hle niin an tarlang. He mnf thuchhuah hi thlirna tlang pakhat atanga han thlir chuanin a dikin a awm viau mai a, amaherawhchu chu zawhna pakhat ka zawh duh chu kan Chief Minister hianin chawhma emaw chawhnu emaw zan inkhawm tibuai emaw thulhin Treasury hi a tlawh ang nge ni a? Khami inkhawm tibuai lem lo khan a tlawh ang nge nia inkhawm tibuaiin a tlawh tih kha thu chiang kha a awm bawk si lo a, ka rin dan chuanin inkhawm tibuai chuanin a tlawh ka ring lo a ni. Tichuanin thlirna tlang dang atangin han thlir leh ila ih kan Chief Minister mizia atang hi chuanin hetianga remchanna a lei a, a va tlawh theuh hi kei chuanin ka hrethiam khawp mai a, a chhan chu kan Chief Minister hi kei a hriatthiam dan chuanin ama mentality tura ka ngaih nia pakhat chu hei work is worship ih hnathawh taima lutuk khatia ang chi mizia kha a pu niin ka hria a, chuvang chuanin khami thlirna tlang atanga han thlirpui kha chuanin kan Chief Minister in a hetianga remchanna a va lei a financial year tawp nia a va tlawh theuh hi kei chuanin ka hriatthiampui leh lutuk thung a, chu thlirna tlang hrang hrang atanga thlir chu thlir chuanin a dikna te a dik lohna te kha a awm ve leh thei vek a, pawh nise kan chhiar zel ang. Mnf chuanin Chief Minister Pathianni zah lo kan nei nia tarlangin inthlanpui leh thil pawimawh dang Pathiannia ruat a nih thin do dal a, Mizo Kristian te kan lo tan rual tawh thin laia kan Chief Minister berin Pathianni zah lo taka chet a la ta mai hi mnf chuanin pawi kan ti hle a, hun kal zel turah Pathiannia Thil pawimawh, India sorkarin Pathiannia a rawn ruat leh a nih chuan kan Chief Minister hian mawh thuk takin a phur dawn a ni. Kan Chief Minister hian Christian Chief Minister a nih hi hre rengin tun hnuah chuan Pathianni zah tawh turin mnf chuan Pu Lalduama hi a chah a ni. An ti a ni. Nia, Bible-ah chuanin Pathianni hi ser tur an ti a, amaherawhchu Mizo te hi han inentai la, Pathianni kan ser dan leh Pathianni serh kan intih dan te hi a inang lo khawp mai a, Hetianga mnf lampanga thu rawn chhuah tute pawh hi an thu rawn chhuah hi chu a dik, anmahni thlirna atang chuanin a dik viau mai a, amaherawhchu thil reh reh hi chu a thlirtu leh a tehtu a te zir hi a nihna hi a awm ve khawp mai a, chuvang chuanin lehlamin a tha an tia, lehlamin e remchanna lei ang umm tih kha an ti ve thei thung a ni. Engpawh ni se hemi hi chu mipui ngaihdan kha in comment comment section lampangah khanin rawn comment ula mnf thuchhuah hi Ah, an thlirna a tla tlang atanga han thlirpui chuanin a dikin a awm viau a ni. Tin, kan Chief Minister ina tianga remchana a lei theuh a, ih tianga a ti pawh hi a thlirna tlang atanga han thlirpui chuanin kei ka hriatthiam pui lutuk a, chan chu mi taima zia a nia. Research ka tui tak tak lai khan Sunday chawhma inkhawm ah khawm pah a tlan thla nghal a, paper ziak nghal char char a, research ti nghal char char a, tichuanin ih Sunday chawhnu Inkhawm a, inkhawm loh pawhin tikhan hna kha thawk char hei thil hi a chilh hi a awm ve ania ih kan hnathawh kan tui tak kan hna kan tui tak tak phei hi chuanin hetiang hetiang mahni hna a tui tak tak a a chilh a thil dang buaipui thei miah lo a thil ti thin hi a awm ve theih lutuk ania pawh ni se an taimakna te an thawhrimna te a fak awm kan ti teh ang kei chuanin a dawt leh ah chuanin kan chief minister Pu Lalduama hi a instagram page ah hian an campaign kick off na a ih. A thusawi tlangpui ni angin ka ngai a, hei hi video en tur a awm lo a, react tur te awm se that dawn teh reng nen. Niminah chhun dar 12 ah khanin zpm party chuanin Lok Sabha MP election campaign bul tan inkhawm Vanapa Hall ah an hmang a. Tichuanin kan Chief Minister in a thu a post ang ang hian ka rawn chhiar ang e. MP kan inthlang dawn a ni a, India ah chuan NDA, bjp leh India he lam Congress leh AAP tih ang te ho te maw? NDA leh India tiin Central ah thuang hnih lian tak nge thuang hnih lian tak a awm a. Chutah chuan Mizorama party lian dang te chu telna nei vek an ni a. Zpm party hi inbarh lut lo awm chhun kan ni. Kan party chuan Delhi tlangah zawmpui kan nei lova. Hei hi kan danglamna a ni. Issue based in Parliament thurel pawh kan thlawpin kan thlawp lo mai dawn a, hei hi kan tan hei hi kan tan chuan a him ber a ni. Hei mi tam tak chuanin zpm beih nan an hmang a, khutah Assembly ah inthutna lam tur pawh in ti chiang thei lo va, ih eng nge inrin tlak loh tiang zawng deuh te pawh khanin an bei a ni, a awm tho mai. Lehlamah chuanin ka ngaihtuah a. Hetianga an thutna lam pang tur an sawi lang duh loh hi zpm party hianin an thluak an vawrh emaw ni chu aw ka ti thei a, a chhan chu mipuiin kan tum loh deuhin kan ngaihven thup mai ni inhrethiam mai em? Aw mnf chu chutiang chu nia, bjp chu chutiang chu nia, Congress chu chutiang chu nia kan hre vek tawh. Kan hre vek tawh. Amaherawhchu ih zpm hi tinge an ti a, zpm hi kan ngaihven tlat mai ni ti hian an ni lahin zpm party hi central lampangah hei side nei lo awm chhun kan ni. Kan party chuan Delhi tlangah zawmpui kan nei lo va, hei hi kan danglamna a ni. An rawn ti leh tho mai bawk si a, hei hi psychological game an rawn khel chu ni chiah lo anga amaherawhchu hei tukin zinga ka ngaihtuah ka ngaihtuahna a rawn lang pakhat a ni a. Tihianin An tum vang reng nge an tum vang reng pawh ni loin mipui ti hian kan ngaihven thup mai ni. Zpm bik hi maw? Central nena tha taka thawh dun hi kan duh a, amaherawh chu kan ram, kan hnam leh sakhaw tana sakhaw tana him lo thilah chuan huai takin kan do dal mai dawn a ni. Zpm chu tualto party kan nih avangin Tuna kan dinhmunah hian kan chiang a, kan awm reng dawn a ni. He kan dinhmun hi chiang taka min hriatsak turin mipuite pawh ka ngen duh a. MP hi state leh central sorkar inkara palai hna thawktu tur a ni a, a tirtu Mizoram sorkar nena thawk dun thei tur MP kan mamawh a ni. Project um zui ngai a tam hle a, hetiang bawh zui tur atan hian MP tha kan mamawh hle dawn a ni. Hei hi chu a pawimawh khawp mai a. Keia ngaihdanah chuanin ngaihdan sawi thian vek a nia, chuvang chuan ka ngaihdan ka sawi ang a. Mnf hun lai pawh khanin an MP, Lok Sabha leh Rajya Sabha MP kha mnf mi leh sa ve ve an ni a, ka kha chu a awm ka tihpui lutuk a, engmah sawiselna tur pawh ka nei lo a. Tichuanin hei zpm an han sawrkar ve ta a, tichuanin Lok Sabha MP atan hianin opposition an nih leh daih kha chuanin Mizoramin Mizoram sawrkar kaihruaitu zpm aw khami opposition kha MP a nih leh daih si kha chuanin thil kha a intuha lo ve thei riau a, chuvang chuanin state sawrkar leh central sawrkara palai hna thawk tur chuanin state sawrkara an ruling party mi leh sa kha a tha mai lo mi tih kha kei chuanin ka ngaihdan a ni ve a, party tinin policy an nei vek a, khami an policy tihhlawhtlinna tur atan pawh ih tianga palai hna thawk tur chuanin ruling lai a mi hi tu pawh ni se an tha mai lo mawn le tih kha ka ngaihdan a ni ve a, chu chu ka han share ve rere cheu a, sawi tawh ang khan i ngaihdan hi chu sawi thiang vek a ni a, kan ngaihdan hi a dik vek kher lo thei a, ka ngaihdan pawh kha a dik kher lo thei a, in ngaihdan te pawh kha a dik thei a, chuvang chuan in ngaihdan te kha comment section ah khanin rawn comment rawh u, inthlahrung re re suh u. Zofate hi hmun hrang hrangah kan inzar pharh nasa ta hle a, hengte tana mi tangkai tur MP tha kan mamawh em em a, MP tawng lama harsatna nei lo, hnam dang kara lo khawsa reng tawh leh an mizia hre em em mai MP candidate kan nei hi kan van nei hle a, hei hi a nia a plus point chu ni ve a ni Pu Richie-a hi chu. Hmasawnna kawng tinrengah nasa takin kan tangkaipui ngeiin ka ring. Kan ramin a mamawh tak MP min thlan tlin sak turin mipuite ka sawm a ni. Hei hi kan Chief Minister ina a Instagram page a rawn post a ni a, tikhanin kan chhiar a, kan react ni ta se. News dangah kan kal leh ang a, Arvind Kejriwal hi ih ED lampangin Enforcement Directorate hianin an summon an ko reng a ni a hma atang tawh khan. Amaherawhchu a inlan duh miah lo va, tichuanin election a hnai tial tial a. A tawpah chuanin Enforcement Directorate in an man a, an kut an dah a, tunah chuanin Tihar Jail ah an dah lut leh dawn a ni a, ni 14 chhung. Hei hianin i sawi tawh ang khanin kan duh leh kan tum vang reng pawh ni loin kan zuk ngaihven daih mai a ni AAP Arvind Kejriwal a chanchin hi. AAP hi India i khami Congress te pawl lian tak tak inzawmkhawm pawl kha an ni bawk si a. Hei hianin mipui Mizoram mipuite pawh hian rin loh deuhin kan zuk ngaihven daih mai a, he thil hi Arvind Kejriwal chunga thil thleng hi mi tam tak chuanin ih bjp thil tih niin an sawi thin a, hei hi Mizorama Congress te hianin ih advantage a an lo lakpui a, advantage a an lo lak a, an lo hmang thiam a nih chuanin ih an tum loh deuh khanin vote tam tak kha an hmu ve thei tlat a ni. Kumin Lok Sabha inthlan tur boruak chu ih a boruak dan hi a level a sang khawp mai a ti mai ang, a sensitive khawp mai a. Chuvang chuanin hemi Arvind Kejriwal a jail a an dah te pawh hi he lampang Mizoram thleng te pawh hianin a nghawng daih thei a, khati ang vel kha a ni a. Tin a dawt leh a kan riak tur hi chu hei tlawng lui fintu te lui te hi an tawp khawp mai a sawi tawng khanin helai hi in a awm a ni, a mouse hi in hmu em? Hei hi in a ni a, helai hi septic tank a ni. Hei septic tank atang hianin a chung lampangah hianin pipe hi hei a overflow hetia rawn luan chhuah theihna tur atan hianin an tih ni awm a ni a. Hemi septic tank pipe rawn kal thla hi helai lui kawrah hianin a rawn luang thla a, an sawi dan chuan helai lui kawr hianin tlawng lui a fin a ni. Chu chu tlawng lui atangin tui kan lo pump chho leh a. an lo in thin a ni. A ropui liam lo khawp mai. Hei hi chu hre ve hrim hrim ula ka duh avangin ka rawn tar lang ve hrim hrim a, sawi thui pawh ka tum lo va. Tute in nge nia, tute septic tank nge, tuin nge hetiang hian siam tih pawh sawi ka tum lo a ni. Amaherawh chu smart city chu kan inti ve a ni, Aizawl hi chu smart thin khawp mai tih kha sarcastic deuhin kan comment ange. Video leh kan inhmu leh theuh ang a, mipuite khan in ngaihdan kha sawi tawng khan in rawn comment pawp pawp rawh u, a inthlahrun awm loh, a inthlahrun awm loh, video leh kan inhmu leh theuh dawn nia aw.